Mizo Meichesinga Cabinet Minister Masaber Pirin Puyi a chanchin tlang pui le tunlai lar healthcare chungchang a thusaite ngai thlak pa in a chanchin kan soyange Pirin pui te hi lunglei chan mari tuwa an khosameka a pasal hi pastor ni in a pension to a fa hi meichia hlir pathum an neya an fa te hi en kol puitling khop mai MBA vek an ni Pirin pui hi mi tumru le ati to lama chuan hlotlin tumtlat mi ani a kum sang ni le sompariata khan lunglei isa ZPM ticketin MLA a dinga van doi thak takin linglo hlo maya ma se beidon som mai lovin kum sang ni le som ni le pathuma ading non le a ne takin a hlingta ni Pirin pui hlotlin na chan ber chu pathian wang liu ani a chuti rualin a thorim na le taimak na le atumru na ati lo thei lo ani atumru na le a thorim na chu pathian in mal asoma cabinet minister hiala alo hlang chhota ni ni som pakwa thasom sang thei le som thipali khan Sinlung Hills Council khosang sang to kwalin ramri sahapui vi thleng azuk lo a an har satate a hmuna ngei azuk mu puya hetiang minister kan nei hi a chhon om tak zet zet ani Pirin pui hi mi in ngai tlom le biak nuam tak mir thei le har sate tan pui se lo mi in ngai tlom ani a helai azuk kalna po hian mir thei te ama hlotangin sum te po ape ni awa kwalna hian mi pui te mamona le ti hlo cham adu lo thin ema wangin an thu le hlate angai thlak sak thina motor a chuanna te hianin rui chang te anaya mania po chuan arui to kha zan lama min hmuana du si ama ai ti har ram chunga po chuan mi puite ti beidon adu lo wangin ati hlotlin saka a chhuan om tak zet zet ani mi puite din hun chiang taka hretur le amamo hre thei tura mani lam inda tha a hre om poisa lawa mani in pe thei minister kan nei hi a chhuat omin alo om tak zet zet ani tin kalphung thara hian mi puite da poimo tu hruai tu zui ni hi aman hla hle maya kan ram kan hnam kan nei chhun kan mi hmasa ten thi le thau pola an lo sa kok sa hian ram hmangai tu dik tak mel alo lang chho tan zel don ni te puna langa ama hi kan lo thir chho zelanga atira khan meichia cabinet minister han ni em chu athlin donem ni le ti te kha oma amaro chu a hna hian a chianga mi in pe hetiang ang minister kan nei hi Mizoram hian kan van nei chho pui zel don ni in a hriat ani tin wathu soi hi ngun takin ngai thla ila tuna po hian hei zan lamani a athu soi te kan ngai thla don ani not klim ena hei zan po soi lovin ti hianin hei buain hianin a zan pon na a thok chho zela hei kan building hi a ri to hei delivery room po ya shan pon kan nei thelo serai lang pon mo ja am ve ri ti han hei dressing ti na te ti khan kan
quarter niเนี่ยเนาะโอ้ ni mo quarter time อัน extend na tur po chuang ni Oh. quarter mo building hi an sa chel ti wa a che to mo eng tu ma ni ta no he mi tu ran ta tin ka ni eh an lu lo ta ta hian du lo te ni mo Yung may miyo ta son chuan. to ru di so sap chat le sa Hei chan hem hi ngai khapa a zan pun hianin na thok chho reng mai ni chu. Sa na po ha po don te reng ne ni ma se ti hianin hei na thokin innovate kai ni hi ala oma na tho tu hi lo tam khop mai a khoi khu a po hian hei hian na hi tho tu hi om reng mai a solai building lian tu so luộc tlak ni lovin ti sonin oma a che lo te mai ma se in pheng te hi lom sam tai sum siam na rip em ni o na hi kan lo tho le ka ti ni all age kan ti kum lama upate pian phungarwal ban lote mei thai uido kan ti pasal te nan thi san te khang an pension zong zong kha cheng sang khatin kan ti phungang kan ti a chu zong zong chu tu na hen ti pun ani to ani ti chuan tu na hian healthcare system kha athar kan neyang kan ti boka chu ta chuan healthcare a chuan mi pakhat tan cheng nuai nga zel bil thei turin kan siamang kan tia chu kan buai pui me ka e apor pass fan tur min pe tu tur adb te hian agreement min la sign pui thei lo de un leka kumin chung chuan e min sign pui ngei to kan ringa chumi chung chuan kan han ngai to man ni kan committee nong bera khan kan be se anga e kan central lam ho tu te anin pe chwa thei lo wangin tu na kan man me healthcare kan man me khi poisa te lo mang zo to box sia chu wang chuanin chun zom le thein tharukatan pot sei leila kan tia tharukatan chuan a premium kan pek thin a chan ve kha pe in a bil thei tur chin po cheng nuai khat chin kha bil thei ni se kan tia tin chu tiang chuan bpl ho te tan chuan cheng nuai nga bil the ni kan se le nga khang po kha kan in ziak lut le anga tuna hianin hriatin in dong thoin karinga sub center ate hriatin na lo omanga chumi khuna chuanin scheme thar kan kalpui ma in aman thei don ani ti kha kan sei du ani tin hei in venga hianin phcc te nei vein chang me mani ti te kan sia a mai ro chu phcc din tur hian adan ang te hi lo oma dan anga he khochung ina aphak lo dewani poin khodang te ne na in trom tur ten salai loka in kho thenom loka sai puma te po nip ko hawin building te min pe a song te po so a function thei ti dan tur kan ngai to don ani voina po hian kan ve en don ani ti kha mi pui te kan sha ti du bok cheu ni tin chu ba ka chuan zmc chungchang hi helai sai phai mi pui te ka sha ti du chewa mitam takin central sarkara kan hlan don ni in lo sia adik na chena oma kan sarkar tir khan zmc hian ai in aran kha har sa em meya e requirement anti mamo kha centralina khami abot ten e mci tena an recognize tur khan thil tam tak ti ngai om wang khan poisa lama har sat na kan neya tin sarkar ma sa te pon an lo har sat pui em voi tam tak central sarkar da an lo tum to a ti chuanin kan han bo zui ve a mai ro chu e chut ban nei thak takin central a chuti lai kan minister chuan central sarkar a min pereng reng su ka tan pui zo kang cheu ti in special package te siam ula ti a ti chuan special package khaman mo takin kan han siama amai ro chu van duai thak takin kan nor chwa ma in than alo oma tuna hian kan nor chhun zom le meka chu wang chuan central sarkara kan pedon lo ani ti kha ka hriat tir du cheu ani he mani in thei to pin tuna hian in sustain turin ma kan la chho mek zel ani ti kha ka hriat tir du bok cheu ni tin chu ba ka chuanin hei tuna hianin an gan wadi
chedeu deu to he tam em a zanga le som lai hi sak that min ron thal saka tuna hian poisa kan hmu ve le anganwadi center a chhezwal zanga le som hi zoram puma kan sathar don ani ti te kan hria tir du bok cheu ani tin chu ba ka chuan helaya khai thar chungchanga te po in hriat angin helaya eng thlai nge in chin ka hrelo na in Mizoram sarkar chuan thlai thar leitur thansa pali kan neya chutiang chu aman bituk sa in kan leidon ani ti kha in lo hriat pho to ni ma sela kan soinon vele du shim shima so thing te pharcha te ai eng te chutiang chuanin kan lei nge don ani ti kha mi puiten in lo hriat kha ka du bok ani tin chu ba ka chuanin mani khanin kan supply minister alo kala chuta chuan tu lain ration bu man te alo to chhota hi adik taka soi chuanin india rampum puya hian rice hi market a anzuar to zoka mitam takin ration te hi an la to lo zoka chuti lai chuan ke ni rama chuanin mitinin anei te po anei lo te po in a in ang vekin ration bu kan la thina tuna chuan anei nung zok te chuan sarkar tan puin aman toin leive to sela aman to lo le thin mere thei ngoi chuan cham mai tur te le sum le pai lama har sa te zok hian chutiang chuan aman tlomin lo le zok sela ti policy kha aron kalta chumi bo zui nan chuan kan supply minister hian sai phai tan BPL kwata zanhi le somnga min pek bel ani chuwang chuan are thei te le leina tur nei lo zong te chu VC te kal tlangin helaya lo in register turin kan hanin hriat tir ngal bok ani